ringin. Vuina chuan pinky kan ui tak em mai tua ram lo pon center tu chuan in an nom na bu sai te kul tu ki kan kan de kan em kun ui ve ring about thu bo an lo sai chin wa chuan la kan om na len hi chin ma sala wana tua na in sak lo om ti she tu ga dia lai chu le ga vai vu da let le nga ma se wana tuan dom mi lo pun sun ta tu en tin ma an nom the la wa cha kan pa thia lu ta min ngai tu voi na ya nin kan pinky buat me kan uncle ivana ilo la leta chu chia ivana kan lak le chung hian nangin ivan dam chua ne ya chuan lo veng hmang che ti chu kan nge da voina akal san tak te ain kol tu te chu kalo kal san ta der mea hami chu tu ra ba chu tu ri kan mai ngam lo ni chu zong chu swift by costa mingin kan hi amen Amen.